Vui khatal karaoke omna hmuna hian kalini lo zai ve to em chuan karaoke bar tam taka hela hi sak phallo ani ti lo she to em o phallo po ni se he thil thleng tak tak awang hian mi tam tak chuan he hla hi an sadu lo shim shima ila shelo ani chuan han ngai thala he hla hi isak du bi karing lo chuan he video i Ngaithla ka zo po hianin he hla ka soi hi YouTube pa i search hial karing kumsom hi pakomi romi beligula hi achian te mi engemo zat nen tuna kan hmu me karaoke bar Queen's Chamber tia hianan kala he sen metio khopui Philippines ani romi le achian te he bara an lu hian karaoke machine laman pan ngal wata an sak turan han thlang hal zung zunga Philippines cheng te hian karaoke hi an ngai na em a khovel mun danga mi ti ai hian Philippines cheng te khianin karaoke hi an ngai hlu in an la thu ta ke mo ti turani mai kalo oma music omboka screen a hla te en tura lo oma ami mala mani ina karaoke machine kol te po hi Philippines a khian an tam le ni hetianga bara karaoke a phei hi chuan zayan oma an zai thiam viau phei chuan loman hlo em a ani lova an zai thiam lo viau chuan thiam lo an ti zia lan tira au khum vel po hi an ching hle ni romi po hian hemizana stage alona azai don hian risala ani bera achan chu stage alona ala saktur en chuan dangdai ati hle kumsomli pathum mi bar bouncer lu chuak veng tu le borak beng dai thin tu tura anaroi robilito ortega chuan romi hi hlim mel taka nui chungin ron pana mi zong helai mi hi ashede oveka achan chu bar kal thang de oveka ni a reilote thuron soya ti chuan romia azai hun aron thlengdon ta stage adinga mi zong chuan hlim em a an thom po tha ma se music aron in play ta ka chuan romi chuan bar borok chu dang lam ta vek ti she thiam ngala beng cheng tak nui ri le tongri te chu are ta duk maya mi zong chuan he la thlang tu mel hi an ron en ta romi chu an ron en ta thup mai ma se romi hian mi te hiti nuala tum lova thata ka zaya mi te ri ru chu ne le ta tuma a hla than mak an ron ti viau na in ne ta ka moi taka sakatum bur chutiang che chuan a zai chanta bara mi puite mut po aron in thak dik chaule chana thattakin bulatana azai nal ti po shiata bara omve ho po hian a thahle in an sha romi po thui vak lo azai to a mi puya ena thiaman ti chu she thiama chuan lut chuak veng tu bar bouncer po chu avoina bouncer chuan izai thalu to ke ati nan abier chu lo keng sanga alo nui vera bouncer in tha ati ti ashele zel chu romi chu a phur ta hle a in ring tok ta suta stage chuan lam pa a hla thuwa te chuan a chen mel em mai boka ma se a hla sak me ka chuan a kisang tak a sak ngai na lai ron oma romi hian a hlau lem lo a konfi em a ma se a sang lai chu a thlin lo ani nge yang a o adik ta lo a khuang ta ala ring em zui aki hlo zawa akinga ya po chona kir thei to lo audience te chuan ngoi le ta thup mai romi chu thin rim mel tak mai hian an ena la I thlang fu lo ani hi I ti fu don lo ti mel pu hian thin rim mel tak hian an lo ena romi chuan bar bouncer robilito chu awa en le a abier lo da thlato a thin rim mel tak hian lo ena engthil ngei ti tak ti ang main aron awa iki dik to lawania alaron ti zui romi chu zam hle ma se thei to pa in siam thata nal taka sak chhun zom le tuma achan chu alo sa chin nual to a ti thei ngei tura in ngai atuma ma se a thei thot lo heti hun lai vel tak hian bouncer robilito chu wa ena a hla chu lo save ma se thin rim takin romi chu wa en ringa chuta le robilito chuan lo zai ve pa angei mai chuan .38 caliber pistol a chu a phora romi chu atina a oma kapta romi hi a muna thingala robilito hi heta police duty lai ni lo off duty o mek pakhat lo om ve in man ngal lo bok
Philippines a hian hla pakhata tu man sakan nu lova karaoke bar tam taka sak phal lawani boka an ben lo na munapo tu man an sadu lo he hla an chi em na chan chu kumsang kha chakwa somkwa paria ta tangkhan he hla sakawang hian asatu te kha tha an lo ni du em mai ni in achana shat lo ma se a thleng zel si kumsang kha chakwa somkwa paria ta tangkhan mi som pa ni te chu he hla karaoke an sakala yemo an sakzo nuwa hian ka hluman lo ni to a he hi akihlava khuang palte an ni tlang puya he hla an nu lo em hi isha cha kem Frank Sinatra sak My Way ti khani a he hla hi Romia sak tura thlan a sak ngei kha ani bok mi tu manan shelo hela hi engwanga hitia chi ngaya a tlat hi a chadan shelo maktak main karaoke bar vela hela ngai thatu tia hian tharum tho chakna ati chuak tat mai hi mi then kha chuan hela thu hi ni ang antia hela hian mi pa in adu dan taka thil ati thu vel hi alanga pa in ti taka tharum tho chakna pe ani nge yang an ti a mase hela ina hetia tol tha na hetia a thlen reng mai hi a chan dik tak tu man an she chuang lo me ni somni pakwa kumsang ni pasari a romian hela hi asak hian robili to a Romia le a thian te ngai na em tu in how ve reng thin in kom nge em thin bok hian Romia zai a kidik lo chhota kha angai thei ta thak lo hela hi angai na lo sa bok nen ma se robili to hi bouncer ani angin he bara ral muan na kengko tu tur boina ompo chingfel tura roi ania a na ani mi ten heta a hlasak te hi lo ngai na lovin boina lo thlen po ni se mi te thin rim lo beng dai tu tur ani a ma se kha hla angai tha a romian asafu ta chia lo in siam tha thei si lo kha angai thei lo kha hla kha robili to chunga khan engtin emo tak a thok tlata asilai a phor pha hiala romi kha akap hlum ta ni hela hinang isawe ngamangem le